ole kan phone kan reset changte kan flash emo engwang po a kan data abo changa WhatsApp message da that dan le nei le dan kan soidona WhatsApp hi uninstall angai changte po omve bokta ma se message luite kan ui thina kan boi thina chu khatenga boi lo tur khan ada chat vek theya backup vek theya recover le vek theya har salo chu la selo tan ati dan kan soidona masabera chuan backup tur chuan WhatsApp a kan lut photanga ti chuan dinglam sir kila hi dot om thla hi ta khan settings a kan han luta chat tia khan kan lut le a ti chuan chat backup tia lo oma ta hian kan lut don ani chat backup a kan luta ti chuan helai kan mu chu tia kan muang hian last backup ti oma hei backup ti lo om bokta a chuan anuai Google Drive settings ti alo om ta a om zia chu kan WhatsApp message sim hi backup kan on lo pon manualin kan phone memory a in backup sim a chu offline in alak chu theya kan restore theya chuan Google Drive kan backup chuan online in ti khan drive mi kha a recover thei bokani chu aman thei ve a ati dan kan soi ve anga ama sa in Google Drive kan soi masa anga Google Drive a backup tur chuan anuai hi backup to Google Drive ti hi kan endon ani backup to Google Drive daily a keima hi meka nitin ein update don te na ni nitin khan in backup don te na ni ya chu a off thei boka a on thei boka ta hian never a hian kan da chuan Google Drive in backup don lowa when I tap backup ti kan thlan chuan achunga backup ti lawin zia kan click apiang hian kan du huna kan va click khan ein backup don ani daily kan da chuan nitin weekly ni chuan kartin ti khan monthly a om ta chu kan du ber kha kan thlang mai don ani chuan kema chuan daily a oma daily a om khan asang sangin ava in backup chuang lawa Google Drive a chuan nitin in update mai ani manual ro chuan nitin asang sangin ein backup thunga chu nakina en chu dan te pokan na soidon tho boka ti chuan kan du ber kan han thlanga ni tina in backup tura kan du chuan daily a kan han thlanga chuan anuaya Google account ti oma hi kan sign in na i Play Store kan sign in na khata hi chuan alo lang mai dona daily kan da chuan backup over Wi-Fi only ni chuan Wi-Fi kan man lai chuan in backup dona Wi-Fi kan man ngai lo chuan ta hen kan zu click anga Wi-Fi only ni lovin Wi-Fi or cellular data pa ngai pon ti khan athayat video in backup tel tur kan du chuan include videos ti hi kan onanga ti chuan video zong nei in backup don ani ama ro chu Google Drive a hian free storage athlona kan va man thei chin kha 15 GB ani wangin thil dang te kan lo da tel chuan video nena kan backup vek chuan alien ma ve deuh mai theya kan free storage kha kan man ro chuan har san na kan tok thei ani chuwang chuan hei chuma ni thu ni ta sela ti chuan kha backup on dan ani ta ni ti khana cheng tura ngaila chuan Google Drive a hian never a po lo da ila kan riat le tur chu Google Drive a hian kan backup lo ni pon manualin nitin tuktin jingdar ni vela in update zia Google Drive a hian jingdar li vela in update thunga chu manual kan backup kha kan en chu don chuan phone storage a kan kalanga WhatsApp folder kan honganga database alo om le a database kan hong le anga lai hi lo om tlar thata ni message store tinia data oma alangkim lawa ti chuan ti hian anuai ber hi athar perani ta ni July ni somni palimi ti hian naktu zinga manualina lawin backup lenga chuan anuai bera tuna om hi message store.db.crypt
14 ti ringot nilawin achunga mi te ang hian message store dot 2021-07 thlasari mo chuan 24 ni somni pali a date kha alawin ziak anga chuan a thar bera khana date kha in ziak lo zel don ani chu anoi ber kha ani mai ta a date om lo piang kha thar bera ni ya ti hian alo om vek ta ani chuan hi delete in turani ya storage sa heka heta phone memory ti tholdan ti lama khan hemi poimo na le tangkai na te kan soi to a du chuan en le turani a ti chuan hi ni tinak ka WhatsApp in backup hawani ta a amma salam hi chu delete mai turani hei pathum hi chu delete mai to tur athar bera nuai hi om to thawa ti chuan hi WhatsApp kan reinstall chi khan WhatsApp kan uninstall ta kan install that le khan number te kan han register na kina a video nen kan le endon thawa i phone storage sa backup a muwa i du empty ron zota okay kan ti khan hetami hi ain recover doni kan message zong te kan group omna en kim kha ain recover dona amai ro chu hriat tu chu a date alo in zia man to chuan a date in ziak chung khan atit a mu thei don lawa a noi berami ang hian tinan voina mi hi kalau du lawani chuan nimina mi zok hi ka duani chuan tuna hin recover don taila voina mi hi ka delete mo a ming ka chin chi photanga chuan ka delete anga ka du taka kha nimina mi kha voina mi ang che message store.db.crypt14 ang hian ka rename ang a ming ka thlakang chu chau chu amu thei ani tuna hin restore don taila achung pathum mi chu amu don lo ade to mo wi chu mo a noi bera de tom lo hi amu don chuwang chuan a thar ber ni lo at a dot chi kan du chuan emo a ai hlui kan du chuan kan restore du tak kha kan rename anga ade tel lawin a noi bera mi mingang chi chi hian kan da photanga ni kha riat phot turani ta ni ti chuan kha manual a backup ania Google Drive kan kal le anga backup eng tin nge om ti kan en le don ani a install dan kan zoi ma in a recover dan drive kan honga helaya veilam achunglam panga line pali in rin thla search in drive ti hi kan han click anga a line a hian kan han click ta a backups tia kan lutang backups tia kan luta he lo om ta ni hi last backup hey 4:10 am tukin dali le minute som kha ka drive in backup nun ber ani chu thar ber ani tianak tu jing dali le minute som dali borvela alawin update le don ani chu he backup hi du lo chon he delete theya in backup chun jom lo tura du pon a off theya mara chu tin backup hi thata wangin tian om photanga tikhan Google Drive po ain backup ti na ni helaya tira kan soi khan kan on chuan kha a backup dan le thil kal mang chu ani photta a ti chuan engtin nge kan restaurant ti kha kan soi le don ani ole tuntum chu kala soi ngai lo thil pakhat han soi ve lo ka duwa thil zirna lam bank lamani amo phone chungchang ani amo eng amo thil poimo kan ma son nei na ken tel le kan thiam chau ve poimo hi mizau tonga chiang taka video ne na nei hi kan nei tam lo le na langa chu wang chuan thiam em wang ni lovin ka ti thei ve tok le ka thiam tok klem te mi ten la se ve lo ten an lo sia tan lo thiam ve nan khovel ma son nei na keng te la kan ma mo sia tin video te ka thei tok in kan siam ve a ke ai thiam jok tam takan omang ti ka ringa ma ro chu ka thiam wang emo ka riat vek wang ni lovin ka riat ang chun hi mi ten ve se ka du wangin tiang hian ka siam ve thina tangkai pui tak te pon oma alom khop maya chuti rualin mason har khop maya angai nom lam te a lo tama video mu nom le ngai nom tak chung kara chuan heng video ten en a lo tok lo thin khop maya chang chuan be don thlau ve chang oma a siam te hau tak ve thin viau bok nen han ban san mei du na teril ruwa om fo thina amai ro chu mamo tu an omani ti si ein kan han ti ram sama eng tik ni a mo kan lama mo thei theu le kan tang kai pui thei tur te ania phone kan siam tira poisa tam tak kan sen na a hian
keima ani kan chin fel thei thil te alo om thin ani tin bank ka kan kala in thla sung reng in thok tu te kan dora kan bia hun tam tak kan senga ama ro chu kan kalchan bank ka kan kalchan tam tak hi mani in luma tangin ol sam takin online ati theite alo om nual to ani chungte chu kan thria chau zel hi apoimo awangin kan han ti sam sama khongai taka min lo subscribe sakama kan son zel the nan te min lo share sak zel tu le midang lo ko mu zel turin kangen chewani kan phone kha kan flash emo kan reset emo WhatsApp kan lo uninstall emo ani chuan Play Store train WhatsApp kan han install thale ta a kan install a kan azawa kan open a agree and continue he chu pa ngai khan ni maya kan phone number ma mi thau kha kan chulu tanga kan next anga okay chuan phone a SMS emo SMS kan dong anga keima chu call me ya ka kalawangin min lo call a SMS ani chuan call me kan click lo chuan SMS a local mai dona asan pa a zo chutlu ngai lo no automatic in amu mai dona ni SMS ani chuan kha lo siat turania tian call ka dong me ka code number to min ron sila chu ka chulu dona ni ka chu WhatsApp install dan kalmang pa ngai khani maya keima hi kati that zeu wangin SMS hi ka dong theri lo dar ka sari chung chu wangin call ka request ani khan azauta a ta tak hian to find and restore your backup from Google Drive te khalo om ta ni chu Google Drive a backup oma restore duem ti ron ziak ta a du lo chuan not now du chuan continue hela hin kan ria tel ngai chu manual kha dichina kan soi to a heta WhatsApp folder database ami kha entinan WhatsApp kan uninstall kan install thar ringot chuan khalai database ami kha abo don lo tian hei hian azum ve mai don ani Google Drive ami ni lo khan amaro chu phone te kan lo flash kan lo reset ani chuan kha database folder ami kha kan da chua lo chuan abo tel ve vek don ni chuwang chun Google Drive hi apoimo atin Google Drive a thatna chu media zong kha a backup tel veka i entinan I phone I reset awang khan I WhatsApp thalak download to zong kha lo bo vek ma sela I backup to chin chunga mi ni chuan a recover le vek don ani kha atangka emema chu helai a hian I phone memory a khan database folder a khan message store khami WhatsApp manual in backup kha chuan ta hianin a san party vak pongai chonglo ta hen aron mu ve mai dona maro chu keima chuan ka phone hi ka reset awangin ti hian Google Drive jok kha aron offer ngal ta ni chu aron offer ngal ta a ti chuan continue kan click anga azong me ka va muta a ti chuan restore skip oma du chuan ala skip thei thau ni chu restore lo me ro se ti pon skip thei thawa chuan restore ka duwa restore kan metang ti khan message in restore me kani hemi in backup to chung mi zong kha message kha in restore me ka tian kan nga ka nga zo trepa hanakal me ka message alen lo chuan arei vak chuang lawa neta chak bok chuan zawa kan next sang
hey anoi hi message restore zate media will restore in the background ti te oma kha chu next alo lang mai don ani kanan next khan kan ming te kan han chu le anga kan next le a apangai zel khan ti khan ti chau mol mol turania khalai restore kha kan click to chuan ti khan restoring media atia WhatsApp a media thalak te chi document chi sang kalau don to ho kha ka phone reset wa nga bo to chong po khata hian aronom le vek don ani ti khan settings po group kan mute zong po in mute vek don an kim kha pa ngai vekin hi drive atanga te kan restore khan oma kan message lui zong kha kan nei let le vek the ni ti kha kan se don nia